Thlarau in a min pam tak tak chuan ka la ding leh hluai mai thei bawk a, a engah pawh ni se la, helai Lal Isua tawngtai dan min zirtir a hi chu a ropui em avangin ih tan loh theih pawh hi a ni lo va, ih tih mai mai a ni lo va, a chang tin mai hi sermon tling vek a ni a. Hmar chu Lalpan a tawk te te in a mite ei khawp in min chhawp chhuah sak ang chu. Mawle. Kan zirlai kha i nizan a rawn tel ve lo te kha in awm in ka hria i hmel ka hmuh loh te kha in awm a nizan ah khan chuvangin ah Lal tawngtaina kan tih mai kan hriat lar em em kan bel em em. Mahse a awmzia kan dawn chian lem loh kha kan lo zir tan a, ih kan lo zir nual tawh a, kan pa vana mi hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se tih chin a kha kan lo zir tawh a ni. Kan pa tih kha kan zir a, vana mi tih kha kan zir leh a, i hming zahawm rawh se tih kha kan zir leh a, i ram lo thleng rawh se tih chin a kha kan zir leh a. Zanina kan zir chhunzawm tura chu chang sawm chawhnu lampang i duhzawng vana an tiangin lemin ti rawh se tih hi kan zir ho dawn a ni. Umm. Helaiah hian he tawngtaina hi I sap tawng han haw leh ta lawk ila model prayer te pawh an ti a, tawngtaina duhthusam a ni. A chhan chu Lal Isua ina min zirtir a ni tlat mai a, Pa duhzawng hre chiang bertu chu Lal Isua a ni a. Chuvangin Pathian hnena tawngtai dan tur, Pa hnena tawngtai dan tur min zirtir hi a tawi hle mahsela a kim chang em em mai a ni. Nizana kan zir tak ang khan Pathian chu Pa anga han dawr turin min ti a, a chhan chu kan Pa a ni tlat mai a ni. Maw, tisa chuan inleichinna nei lo mah ila, min siamtu nunna min petu a ni a, sual avangin chu zawmna chu lo chat tawh mah sela, Lal Isua thisen zarah chuan tihnaiin kan awm leh tawh a, Lal Isua thisen avangin Pathian chu kan Pa a lo ni ve leh ta a nih chu. Chuvangin kan dawr dawn reng rengin mimal anga kan tawngtai anih chuan ka pa kan ti tur a ni a, a huhova kan tawngtai anih chuan kan pa kan ti tur a nih chu. A dawt lehah chuanin vana mi tih kha ni leh a, helaiah hian kan Pathian chu khawi a awm nge ni tih hi a sawi chiang em em mai a, van thumna a a lal thut phah ropui taka engkim chunga rorel a, lal thut phah sang tak leh ropui taka thu a khi a ni a. Tin chu chuanin a fate kan nih chuan kan pa nih chuan a fate kan ni a tiro. A fate kan nih chuan van khua leh tui kan ni tih kha min hrilh leh ta a ni. Philippi bung thum chang sawmhniah chuanin keini zawng van khua leh tui kan ni si a ti a. He lei hi chu kan khualzinna ram, kan mikhualna ram mai a nih thu kha kan zir tawh a nih kha. Tichuan chipchiarin kan lut tawh lo vanga kan sawi thuak thuak ang a. Tichuan van mi kan nih chuan he leiah hian ro khawl kan tum tur a ni lo va, vanah khian ro kan khawl zawk tur a ni. He leiah hi chuan rei lo te kan cham dawn a, kan cham rei dawn lo. Chuvangin fing takin vana ro khawl chunga hun hman tur a nih chu. Khawvel mite angin sum leh pai te, in leh lo te, dam chhung ropuina lem um a tlan tur kan ni lo va. A chhan chu chung zawng zawng chu nei mah ila thih rual rualin kan kalsan vek a ni. Kan kalsan ve loh tur, chatuan atana daih tur chu vana ro kan khawl khi ni. A dawt lehah chuan i hming zah awm rawh se. Ringtute hi hian Pathian hming kan zah tur a ni phawt a na. Keimahni berena kan Pathian hming hi kan humhalh a kan zah thiam loh chuan kan chhe tleuh nana tute maw Hollywood film emaw ah Mizo pawhin kan ching em em mai a, kan han che sual hlek a, hmeichhia hian an ching leh zual emaw ni ka tia, an han ti sual hlek a, Lalpa hming hi naran hian an lo lam leh ringawt thin a, khatiang kha sim vang vang tur a ni. Kan Pathian hming hi kan zah tur a ni tih hi kan inzirtir thar ngai tlat ro. Thusawm pek zinga pathumnaah khan chu chu fiah takin min hrilh a nih kha. Tichuan, i hming zahawm rawh se, kan zah thiam tur a ni. Pahnihnaah chuanin kan nun hian a hming a ti zahawm tur a ni. A thu anga kan nun chuan Pathian hming hi ring lotute pawn an rawn zah ve dawn a nih chu. Chumiah chuanin ka sawi loh theih loh chu nimin zingah kha ka naute zinga pakhat hian Mi ina zawhna an rawn pek a kha min rawn forward a, chuan Zakir Naik chu chu in lo hre ve tawh em aw, Zakir Naik a ni ang chu. Chu pa chu Mosolman pa a ni a, an eng nge Islam ah chuanin an puipa ve deuh ber a ni a, sap tawng pawh kha ti thei phian a, tin kan Bible kha a ching let hneh ve a ni tih hi hriat a nih chu. I Kristian tam tak aiin a hre zawk. Bung leh chang nen kha rawn kawt thlap thlap mai a, kei hi nangni Kristian aiin ka Kristian zawk a ti a ni. Maw? I vawksa ei suh a ti in Bible chuanin ka ei hlei nem, Musulman hoin kan ei hlei nem. Maw? Chuan tiang chuanin i Pathianin thupek hei sertan chungchang te, keini chuan ser kan tan a, nangni chuan in tan hlei nem. Zu in suan a ti a Bible chuanin keini Musulman chuan kan in lo a, nangni Kristian te chuan in in tia dik phian bawk si a ni maw khang kha. Chu chu sap ram Kristian te phei chu an liberal lutuk a, ka khat hmuh tam khat ni bawk si a. A chhetah vawksa pawh ei lo, aw zu in ngai lo kan awm ve nia serh chu kan tan lo a tan a ngai tawh lo thuthlung tharah chuan chu chu thuthlung tharah chiang takin min zirtir a. Amaherawhchu chu ka sawi awmzia chu min ngaisang teh chiam lo tih kha hriat a nih chu. A chhan chu kan Bible-a kha kan nunpui tlat lo a ni maw? Thenkhat tam tak phei chuan ah vawksa ei loh tih te chu thuthlung hlui alawm, ang te chu tunah thuthlung thar hnuaiah chuan khawngaihna hnuaiah chuan zawm a ngai tawh hleinem an tia Pathian thu hi danglam si lo a maw? Thlarau hruaia mi a awm chuanin khang ei leh in chungchangah pawh hian Lalpan inserh thianghlimna nunah hian min hruai ngei ngei si a nih chu. Awle, khang kha i hming zahawm rawh se. A taka kan nunpui a, tin kan inhmangaih hian Pathian hming kan ti zahawm. Ringtute kan inhmangaih hian, tin kan hmelmate chunga thatna kan lantir hian Pathian hming a zahawm a nih chu. Thatna phu miah lote chunga thatna kan lantir hian a va ropui em. Ka hriat chhuah zawk nizana ka sawi loh kan belh leh lawk anga Syria ram ISIS hoina an run tirh lai vel khan chhungkaw pakhat hnenah chuan an nu ber hnenah a nia a tawngtai laiin Pathianin I an martar dawn tur thu kha a hrilh lawk a nih chu. I ka nu i nun hi ka tan i hlan phal em tiin Lalpa min dil a ti. Mahni nunna kha chu ka inpeih a, aw ka ti mai a. A tukah chuan i pasal a nih leh i hlan phal em kha mi ti leh a. Lalpa i a tan thutlukna ka siam thei lo, ka lo zawt ve phawt ange ka ti a ti. Chuan ka zawt a, rei tak kan ngaihtuah dun a, tawngtaina nena Pathian kan rawn hnuah khan kan pa pawh chuanin a aw I martar a tul a nih pawn ka inpeih e, kha ti ve thei ta. Nupa chuan kan lungrual a, a ni thumna erawh chuanin a fanu duhawm em em mai kum nga mi leh kum thum mi te kha hei en mai pawn maw i naute lem ang maia duhawm khan ni a, khang kha Lalpan min hlan phal em kha min ti leh ta ti. Nu rilru chu nu ho in tam a inhrethiam ang chu. Ka tap nasa lutuk a, aw hi ka pawh thei lo reng reng a ti. Ka nunna kha chu ka hlan thei mai a, ka pasal pawh kha kan inrawn a puitling ve ve kha chu Amen kha kan pe thei mai a. Mahse ka fate maw naupang te te eng nge a kha kan thlir thin a, a tap zawih zawih mai a, aw hi ka pawt lawk thei lo a ti. Mahse, a hnuah chuanin Pathian kan han dawr a, tawngtaina te kan han hmang a, nupa te pawh khan kan han sawi a, tawpa tawpah kha chuan Amen kha kan pe ve thei ta tih har ti tak chungin. Chuan Pathianin thil thleng dan tura kha a hrilh lawk a, a fate zirtira chu ni khat chu a ni kan hre lo a, mahse ni khat chu misual hmai tuam vek chem sei pui pui keng hian kan kawngka pui hi an rawn chhir khawng hlawk ang a. Tah chuan an rawn lut chiah hi a pa hi an lu maw a nghawngah khanin chemin an an zai dawn a, mahse maimi chhing tlat ang cheu meng su ti a ni maw an hlauh loh nan khan. Chuan a ruang a taksa lei Si dawta a tlu hi a thaw min hria ang a, mahse men loh tur a ti a ni maw? Fate kha hrilh thlap a nih chu. Chuan a nu hi Lali hruai phat dawn em tiin min zawt leng a, phat dawn lo ka ti ang a, chuan a nu pawh kha ka hnawng kha min zai sak leng a, a nu taksa leia tla tla ri thawt kha in hre leng a, la men chuan loh tur. Chuan an chem ken chuan in nghawngah hian ti hian an rawn tin ang a, Isua i phat dawn em? An rawn ti leh cheu ang a, chute in tih tur chu in meng ang a, An hmelah an mit a in en anga, Isuan a hmangaih che in ti dawn nia, a ti a nih chu. Chuan rei lo te in nghawng an zai anga a nang a, mahse a nu leh a pa te awmna vanramah in kai ve nghal ang a ti. A hrilh thlap a, a hrilh thlap ang chuanin tuk khat school kal tur te nu leh pa maw inkhawm tura a ka tih hna lama kal tura buai em em a inchhung sekrek inhrethiam mai anga maw chhungkaw buai kha chu breakfast te an buat se tikhan Khatia buai tak an awm lai khanin ISIS rual ho chuanin a sawi lawk ang chiah chuan an rawn chhir hawng tawp a, tiang khanin a hrilh lawk ang ngei chuan a thleng ta vek a nih chu. I chutah chuan enge a nu chuan a fate zirtir ka sawina chhan ber chu Isuan a hmangaih che tiang cheu tih lai kha a ni maw? A nu leh a pa an that zo chiah mahse amah pawn that dawn a mahse enge? Kha an nun rawnna khan kan nun kha tibuai tur a ni lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mi suak sual te vang hian inti lungngai duh su tih hi i zir ang u maw? An thinlunga huatna kha ṭawm ve loh tur. Kan huat ve vaih chuanin sualin min hneh daih tawh ania aw. I chenpui te nen khan chu chu ni maw Lal Isua thlarau va awm reng hi ngai tawh lo chutiang nun nei tur chuan a theih. Mahse langin mihringah chuan a theih loh. Mihring tak chuan a theih loh. Mahse Lal Isua a kan khah chuan Thlarau Thianghlim a kan khah chuanin chu nun chu neih theih khawp mai. Chuvangin a neihna thuruka chu Thlarau a khah hi a ni. Chuvangin Efesi bunga chuan uain ruin awm suh u, Thlarau a khatin awm zawk lo a ti a ni. Chuvangin kan Thlarau Thianghlim in i khat ang u. Awle zaninah hian i kan zir turah khan kan lut chho tawh ang. I duh zawng. I duh zawng tih ringawt a kha kan chei phawt dawn a nih chu. Van an tih angin tih kha chuan nakinah aw. I duh zawng ringtu ina a tawngtaina a a buaipui ber chu Pathian duh zawng ama nunah, a chhungkaw nunah, khawvelah, khawtlangah, kohhranah, ramah a thlen theih hi a buaipui ber tur a ni. Lalpa chu fak erawm rawh se. Tunlai Kristianna chu maw kan duh zawng ti tura Pathian kar hi an inzirtir tawh a nih chu. Hman deuh khan zawhna pakhat hi i min zawt a, Zoom live a kan tih thin lai khan live in min zawt a. I a recording pawh la awm ang in in zawng pe nih chuanin Pathian Thutak channel ah khan hei video zali lai a awm ve tawh a tam tham ve deuh hlek tawh a in zawng chhuak lo mai thei a sawi ta mai ila tah chuanin zawhna mi rawn zawt a Pathian kar hi a dik em a rawn ti nih chu a chhan chu mihlim hianin I an hmang rim viau a he tawngkam a hi. Kan duh zawng ti tura Pathian kar hi a dik em? He tawngtaina Lal Isua min zirtir dan nen chuanin a inkalh ta hlawk mai le. Lalpa ka duh zawng ti rawh tih tur a ni lova. I duh zawng tiin a duh zawng hi kan buaipui zawk tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu a hmaa a sawi nen khan a inkungkaih tlat. I ram lo thleng rawh se. Ringtuin a buaipui bera chu Pathian Lalram a ni. Bungruk chang 33 ah chuan chang lar lutuk in hre vek enge a ram leh a felna zawng hmasa ro ti tiro. Enge chu mi awmzia chu Pathian Lalram hi mi nunah lo thleng sela, awmzia chu mite piang thar sela, an sualte sim sela, Lal Isua nen inrem sela tih hi ringtute chuan buaipui berah kan nei tur a ni. Sum leh pai ka nei em, ka hrisel em tih ka ngaihtuah hma hauhin mite nunna an nei em, chanchin tha hi mi inzat hnenah nge ka hrilh tawh, ka nunah hian ei tur an nei ve em, chu zawk chu kan buaipui tur a ni. Maw? Rah ka chhuah em? Ka rawngbawlna leh ka nun kal tlang hian mi engzat nge piang thar tawh? Chung chu kan in en a ngai, Lalpa chu fakin awm rawh se. I ram lo thleng rawh se, Lalpa i lal ram lo thleng rawh se, mi malah, chhungkuaah, hnamah, ramah, khawvelah. Chumi nena kal kawp tlat chu zaninah hian kan zir dawn a, tin chang khat an dahna chhan pawh kha kha chhan a ni. Chang sawmna mi ve ve a ni maw? I ram lo thleng rawh se tih zawt chiah khan comma a awm a, eh full stop a awm a nih kha aw. I duh zawng a ti a ni. Ringtuin a buaipui ber tura chu a pa vana mi duh zawng a nih Lalpa chu fakir awm rawh se. Lal Isua chuan khawvelah hian mahni duh zawng ti tura rawn kal ka ni lova, mi tirtu duh zawng ti tura rawn kal ka ni a ti. Zohana bung rukah khan a van sawi zing em lo chhiar rawh u. Bung lihna ah chuanin i eng nge Sukar khua Samari khua ah khan Lal Isua kha a chhun pelh dawn a. Tichuan Jakob-a tui chhun chhuah bulah chuan a thu a, a tui a hal em em a, thalna a nei bawk si lo a. Mahse chu Jakob-a tui chhun chhuah chuan chhun pachangah midangin a tui an chawi peih loh lai, hei tunah pawh hian a lum kan ti a, eng tihna mah a ni lo hei chu. Khung i thla ler rama lum chu maw sat tak a ni. Vut vut mai na. Pawn a chhuah rei hei tei rei ringawt pawhin dehydration avangin a leh tawp theih maw. Thenkhat chu an an taksa khan tui an tlachham tawh lutuk a, an thi mek a ni tih pawh an inhre lo va, pen hnih vel an kal a, an let tawp a an thi nghal maw. Delhi khawpuiah ringawt pawh chutiang chu thleng a nia. Chuan Lal Isua tui hal dan tur khan ngaihtuah tau la tiraw. Ngatinge chhun pelh kan tih chuan kha hmeichhe lep chiah kha khami ni khan Lal Isua nen khan an intawn a ngai tlat. Van lam appointment a nih chu. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Lal Isua nunah khan maw tihpalh a awm ngai lo. Hallelujah. Kana khua a inneihna kal pawh khan tihpalh a awm lo. A tih tur a hre vek chuvangin Mari a lo inrawlh thet thet a kha Lal Isuan a ngei thei lo. Hmeichhia ka hun a la thleng lo a ti hmiah mai a ni. A tir ber ka chhiar chuanin nu te chutiang chuan an be ngai emaw ni le Lal Isua tawng dan chu aw Pathian a ni bawk sia maw hei min ti buai lutuk a nih chu mahse tun hnu Lalpan min hrilhfiah tak chu khami tum kha chuan Pathian angin a che dawn a Mari kha a hringtu leh a paitu leh hringtu leh chawi liantu ni mahsela a thil siam a ni. Mari kha thil siam a ni. Mari kha misual chhan nam ngai a ni. Chuvangin Pathian hna leh Pathian thil tih tura mihring a lo inrawlh ve kha Lalpan a phal lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. I duhzawng leh Lalpa duhzawng hian hmu lo fo a nia aw. Tha deuh nia i hriat i han thlen ve pap pap a hi maw? A lo at thlak zia hi hun lai hian i hre lo mai mai lo. Oi Lalpa ka bialpa nen hian min inneih tir rawh maw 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 e khai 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 thla khat pawn innei lo a haw tum nghal zuk zuk tawh mai ni min rawn hruai rawh sum chhuang sum chhuang maw Engvangin maw Pathian duh zawng an dah lal lo? A tak tak ka sawi ang aw chumi chu awm tak tak a nia. Example, Sadhu Sundar Selvaraj hian a sawi a, vawi khat chu tlangval pakhat hi a rawn kal a, thurawn a rawn la ve a ti. Tah chuan thurawn a rawn lak a chu kawppui chungchang hi a nia. Nula duh deuh mai hi lo nei ve a nih chu maw? Umm, tlangval na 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 kha chuan a lo nei ve a ni ang, mitla zawng kha. Chuan a rawn kal a. Pathian min rawn sak teh ka nupui tur a ni em rawn ti a ni maw thalai khatiang zawhna rawn zawt hian tam thei a nia aw sawi tam lo mai ang a rawn kal a ti khan min rawn sak teh kha tia Pathian mi Pathian be pawp kha ni bawk sia maw sadhu kha be pawp kha ni bawk sia ring em em mai a chuan khatia kan tawngtai sak kha ti Lalpa chuan an innei a nih chuan thla khat hnuah An inneihna an inkar chu hremhmun ang a ni ang, a ti. Lalpan hrilh lawk vek a nih chu. Thla khat an innei anga hremhmun ang chiah a ni ang. Lalpan min hrilh sia le, min rawn rawn bawk sia, Lalpa min hrilh ang chuan kan hrilh ta tawl mai a ti. In innei nih chuan maw, thla khat hnuah chuan in inneihna in inkar chu hremhmun ang chiah a hre awm ang, ka ti a. Hmel kha dur ta khuih mai a ti. A va nei ta tho nih chu. Duh ngang a niang maw? Va nei ta tho nih chu. Hei tak hi emaw thil pakhat kan sawi lawk duh chu. Pathian kan rawn e kan ti a mahse leng kan duh dan hian kan ti leh tho zel a maw? Eng nge an rawn rawn a rawn rawn chhan ka ti. Khatiang kha maw thu rawn pawh kei chu ka pe peih lo nih chu. Ti tak tak lo tur leh i bawh zui tak tak lo tur hi maw? Min rawn rawn ve Lalpa min lo rawn sak ten tia Pathian duh zawng kan han hrilh a. Duh loh zawng bawk khan an va kal leh a maw? Hahthlak a ni tawh lo tiang mihring hi chu. Le, mahse duhthlanna kan nei lawm le. An thlang maw lang chu kan duh chu. Chulaiah chuan enge kan zir mek? Pathian duh zawng thlan hi a finthlak. Le, tlangvala chuan a duh ve ngang a ni ang chu. Pathian mi a rawn a, Pathianin Pathian mi hnenah chuan thu rawn pe a, hrilh thlap a, Mahse va nei lui ta tho va, chuan thla khat hnuah chuan tunge ni kha ka hre tawh lo a tia chuan chu khatiang a tawngtaina rawn dawh kha chuan tam ve dawn a maw rawngbawl tuah kha chuanin hei keini pawh ni ve tho a nih chu chang chuanin min hria em hi rawn tia hei in a min rawn hre em em a nih chu ka hre bo si lo a maw khawngaih. takin in sawi mai teh hi tih chang ka nei a nih chu a zahthlak ve duh mahse kan hre seng tawh lo hrethiam em? Nitin pali panga paruk sawm a rawn kal a tikhan tu a hmel zawng zawng nen an harsatna zawng zawng nen chhinchhiah vek kha a lo har ve a nih chu. Chuan Sadhu-a pawh chuan a lo chhinchhiah si se thei tawh bik lo a, tlangvala chu thla khat an liam a rawn kal chu tap pur mai a ti. Tunge nih pawh kha ka hre tawh lo a tia, ka pu thla khat kal ta khan ka rawn rawn che a. Hmeichhia neih ka tum a kha i nei nih chuan thla khat hnuah chuan hrem hmun ang a ni ang i inneihna chu i ti a min hrilh a. Ka awih lo a ti. Ka awih lo a. Ka va nei lui tak ka va inchhir em a ti. I sawi ang chiin thla khat hnuah chuan maw hrem hmun ang chi a ni. A hrehawm lutuk ti a nih chu. Then ngam tawh bawk si lo hrethiam em. Inneih hi ti mai mai suh u. Pathianin a zawm tawh chu mihring in then suh se ti a ni. Kawppui hi thlang uluk ro aw. Ui a pa si tih ringawt kha maw hmeichhia kha lo tui ral ringawt su. A pa leh lutuk ang in tuar lo ang. Aw hmeichhia pawh nalh si maw van hmel tha em. Aw khal tih vel min tih thin ka hre lo aw. Khang vel kha en suh u. Daih rei vak lo. Aw daih rei vak lo. Fa pakhat an neih chuan a khal vak tawh lo ang. Aw chiang te rawh. Umm fual pur tawh mai ang engkim mai kha. Chuvangin i khami avanga i nei nih chuan fual pur tawh kha chu i dah thlang a, a mar tha kha i zawng leh mai ang. Maw khati mai mai kha kan ni mihring chu in hrethiam em? Tisa mawina avanga i neih hi chu maw a rei lo a tlo lo. Pathianin a zawm hi chu Engmah in a then tur a ni lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau a in Pathian min suih kan ni angai, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hi match maker a ni maw? Pathian hi kawppui zawng thiam ber a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. A kutah dah rawh, a la pe lo che ni chuan maw Lalpa maw hei Ka ka senior ve tawh sia maw? Tiin nawr sek tur a ni lo. I senior leh riar lo ah buai lo. Aw. Abraham-a pawh khan kum za a niin fa nei chauh. Maw? Sari thawt thawt i kha. Maw? Rem a lo ruat thawt thawt a, rem ruatna tuar leh lo a nih kha. Pathian chet khalh ti fuh i hre ngai em? Pakhat mah ka la hre lo. An tap ngei ngei. Aw, nei tawh chuan then kha a rem tawh bawk si lo a, then tawh hnu kha miin an melh peih vak tawh bawk si lo a, hrethiam em? Thlawi tih kha kan lo belh tawh sia Mizo tawngah phei chuan inman em chu lai chu hei an la mai thei thenkhat tan mahse ruh lang rawt rawt a sawi ngai thil hi maw dai pelh vek tawh hnuah pakhat pawm tawh hnua tlangvalin e aw an ei ni maw an tia hei a inthiar fihlim leh mai thenkhat chuan a nei duh tho mai thei ka hre lo. Mahse langin maw tlangval pangai chuan nula dah khat chu a zawng ve lo. Aw. Chutiang bawkin nula chuan kawi duah pathlawi ai chuanin a vang nge kha chu an duh deuh zawk. Dik em? Aw. Chuvangin fimkhur ro. Naupang an nih lai atang hian in fate hi heng thu bik takin tleirawl an ni a, thi an neih tawh a, heng lampanga an harh tan tawh hianin Zawi zawiin thlarau thianin finna dil u la maw? Hrilh rawh u heng hi. Dai pelh vek hnua maw bawihte a van pawi em tih vel ai chuan dai hma in hrilh tur. Rin aiin heng kawngah hian an harh chak tlat tawh. Sawi leh sawi nu mahni lawkah pawh kan kohhran a naupang KNP a ni maw? Chhang duh lutuk mahse KNP nih lai kum 14 nih kha chuan kan chho en tawh a nih chu. Keina ka chho en kha chu ngaihtuah ula maw? Mahse langin a lo harh vang hma khawp mai khang lamah khan a hnuai inpuang amah pawh zak lutuk mahse Lalpan inpuang rawh ti sia i e ka pa te ka nu te pu te chuan naupang chum chiah pa min ngai mahse maw ka advance tawh lutuk a ti an hre lo reng reng ka thup thiam lutuk a ti um Hallelujah! Zaninah hian maw naupang te hi Lalpa tana kan humhalh hi van pawimawh teh lul em te ro. Hmelma pa Setana hian in ro te hi maw nasa takin an chuh mek cheu tih hria ang cheu. Chuvangin humhalh ro u aw, humhalh ro u. I duhzawng vana. Umm, i duhzawng vana a ti leh ta a nih chu. Pathian duhzawng hi chi thumin a sawi a ni. Rawmbung 12 chang khat leh chang hnih in hria tawh le, sawi ro le. Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh. Pathian lawm tlak ni turin in taksa chu inhlan a ka ngen a che u. Aw, chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. Aw, dawt leh. Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar a lo awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Umm. Pathian duhzawng engmaw tha pakhat, pahnihna lawm tlak, pathumna tha famkim. Pathian duhzawng that zia chu maw kawng thumin a sawi a nih chu. Pakhatnaah chuan Pathian duhzawng, will of God, kan tih hi Pathian mihring zawng zawng tan hian duhthusam, ruahmanna duhthusam a nei vek. Chu chu i hria em? Psalm 39 chang sawmparukah khan Ka nun zawng zawng, all the days of my life a ti, ka nun a ka ni zawng zawng, nitin mai a ka awm dan tur kha i lehkhabu ah ziakin a awm, a pakhata mah a la inher chhuah hmain a ti. Ka nu kaw chhunga ka awm lai, ka insiam lai daih tawh khanin ka chungchang thu hi lehkhabu ah hian i lo ziak tawh, ka nun dan tura hi lo ruahman fel vek tawh a tihna a nih chu. In tana ka ruahmanna chu ka inhre si a te tih kha tiraw Lalpan Israel fate hnenah. Chuai Lalpa hian mitin tan hian ruahmanna tha famkim a nei a, mahse chu ruahmanna tha famkima chu mi ina a zawn a zawn ve ngai a nih chu. Kan hrethiam em? Chuvangin Pathian hnena kan tawngtai hian kan duhzawng engkim hre lo duhzawng, engkim dawn lo duhzawng, thil lo thleng tur pawh hre lo duhzawng a kha chu a at thlak lutuk a nih chu. Hrethiam em? I tana tha tur hi i hria emaw i inti a mahse chapona nia atna a ni bawk. I hre lo. Chuvangin thufing chuan finna min zirtir a, nangma hriatna innghat chu a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu i hriatna inngahna tlak a tling lo. I hre tawi lutuk ka unau, i hre tawi lutuk. Naktuka thil inher tur leh naktuka boruak tur pawh i hriat loh hi. Naktuk zingah hian dam pialin i khum atangin i tho dawn nge dawn lo pawh i hriat loh hi. Engati nge i lo rel ve chiam chiam le? Ni khat atan ni khat hreawm a tawk a tih hi zir tur a va han tam em, finna a va inthup hnem em. Chuvangin ni khat atan ni khat hreawm a tawk tih awmzia chu nitin Lalpa nen kan leng dur anga, nitin entirnan zinga ka tho anih chuan vawiina Lalpa ina ka tana ruahmanna nei kha ka hre miah lo. Mahse maw ka tawngtai dan chu Lalpa i duh dan ang thlapin min hruai ang che aw. A van tha em tiraw? Duh dan a nei lawm. Mahse maw chutah chuan a duh dan hi kan chungah hian a rawn ti lui miah lo anih chu. Nichen tlangval ka sawi ang pawh khan Pathianin a duh dan chu hrilh alawm. Mahse a duh dan anga awm tur khanin a a a enge a ti lui miah lo. A khuah khirh miah lo. Duhthlanna pe tlat. Helai tak hi maw Pathian mizia hi hre rawh u aw. Min siama kan tana tha tur tha famkim ruahmanna a nei a. Mahse tute mah chungah hianin maw a duh dan tha famkima hi bel luih a tum lo. Tih luihna in a duh zawng hi i nunah hian hlen chhuah a tum lo. Chuvangin fing la maw? A fapa mal neih chhun pawh ui lova i tana petu hian engvangin nge maw thil tha hi a ui ang lei lakah hian? I tan hian a ruahmanna i maw? A chhe lam hi pakhat mah a awm lo tih lo hria ang che, Lalpa chu fakin awm rawh se. A awm lo, pakhat mah a awm lo. I duh zawng ka ti lo a nia. I tana tha a danglam daih. Kan tana tha hi kan lawm vak kher lo. A chang chuan thununna te hi kan tana tha. Harsatna te tan chuan kan tana tha. Khang ang kha kan tawh lo chuan kan harh chhuak zo tlat lo mihring hi chu maw? Nunphung pangai hi chuan. Chuvangin Pathianin a tha a tih kha tha i ti ve lo mai thei a, mahse i thlarau mit a men hunah chuan a that zia hi i la hmu ve ang. Aw, Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Chuvangin Pathian duhzawng thlan hi a finthlak a ni. Pathian duhzawng dah lala hi a finthlak ber a ni. A chhan chu maw i awm hma a awm a tawh a nia. I pian hnua pawh awm a khal a nia. I thih hnua pawh i chatuan rel tur Pathian a nia maw. Chuvangin i tana ruahman aia tha hi Chatuanin i suangtuah chhuak dawn lo. I tana ruahmanna hi nangmah paitu i nu leh i pate ngei pawhin an hre lo. A kil kel chuan a siamtu leh nunna petu che chauhin a hria chu chu. Chuvai midang rawn vak vak a tlan phi su hi a tul lo. Pathian mi rinawm tein rawn a nih erawh chuanin an duh dan ni lovin Pathian thu bak an hrilh lo ang che. Mahni chu mi pakhat hi a rawn lut a, beisei dan kha lo nei lian viau emaw ni. Min tawngtai teh, mau mau min tawngtai teh. Kan Lalpa rawn, maw engkimah hian. Chuan kan intawngtai ta tawi teh khan a nia, duh khawp lo deuh a ni ang chu. Engmah hriat tir lo che mi a? Rawn ti hu mai a, bei tha leh teh maw maw. A tawngtai that leh ngai tawh lo. Naamana pawh khanin Elisa kha beisei dan a nei nih chu maw uluk tawkin maw muangchangin maw i sakawr tawlai lir atang khan la langin rawn chhuk de de la i lu chungah kut uluk takin ka nghat suai suang a maw tichuan uluk takin ka tawngtai sak ang che phar a bo vek ang tih vel kha beisei maw ni ani Elisa lah khan Jordan lui a vawi sarih vawi inchhiar rawh a ti a ten awm awm nen phar phar chu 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 ang a ti. Mai mai mi tih dan mai mai chu a ti a, heta kei in ti ve kha hrethiam chiam ti khan aw Naamana kha lo hmu sit viau suh aw, umm nang pawh kha khatiang i nih thin kha Pathian i tih dan tur hi han hrilh zut zut a, chuti chuan ti la maw ka fa pawh chuti chuan ti la maw keini chhungkaw pawh ti hian min rel sak la maw Lalpa hei hi tha ngawt ang aw ti khan le. Han ti zut zut a maw a rawn khawng fak lo che hi chu a zah ngaihna a ni. Inti hre ve em em engmah hre si lo. Engkim siamtu thurawn han pe ve khang lai hi chu maw a at zia hi a at zia hi hrethiam em ti khan maw a rawn kuk fak lo che kha chu lawm hle rawh. Chuvangin tlawm la. I hriat loh zia hi inhria la. I hriat loh zia hre tur tal pawn Bible hi lo chhiar teh. Tak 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 tak. Maw hria maw kan intih chuan maw kan la hre lo. Kan hriat loh zia hre tur khawpin hriat ve phawt a ngai. Pathian thu luh thuk hian maw hei vawikhat chu Lalpa nen kan in hei kan inbe thin a. Thenkhat chuan chu ringawt pawh chuan lo helh leh pek ang chu be thin a, ka awi lo reng reng te an lo ti a maw. Ka beram ten ka awn hre thin a ti alawm. Nunphung pangai hi pangai ah hian kan nei tawh lo a pawi lutuk. Chuan kan inbe mawlh mawlh maw tah chuanin kan inbe mawlh mawlh a, i ka chapo loh nan a ni berin ka hre ta a. Hei thil tam tak min hriat tir a nih chu. Pathian khawiin a zar a tiraw hei. A la tawp thei lo, thla li kan kal tawh, mahse min la pe zel. A la tawp lo ang, kum khat kum hnih pawh kal se a la tawp lo ang. Min pek hi tam lutuk. Ka dam chhung hian ka pe chhuak seng ang em ka ti zawk a ni. Maw Lalpa chauh ropui rawh se. Chuan min pe hnem lutuk ta, chu chu ka chapo lo nan a ni ber ang chu. I hriat zawng zawng kha maw? Mi rawn ti ta anih chu. Tui fin riat a tui far khat ang lek a ni. Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka va han tlawm chiang em Lalpa hmaah chuan. A finna leh a hriatna lakah chuan maw ka hriatna zawng zawng a kha tui far khat keuh ang kha a ni. Zo der te khan. Hallelujah! Tikhan kan Pathian ropui zia chu in hre deuh thuak em? Aww, hriat lo zia hre tur pawn hriat a ngai. Chuvangin maw, a duh dan lo dah engmah lo hre lo mah la, a duh dan hi i dah lal phawt chuan i fing tih lo hria ang che. Thil thuk tak tak hre lo mah la maw? Lalpa ka duh dan ni lovin maw? Hei duh dan chu ka nei a, thlen a thiang a nia aw. I ruahmanna chu mihring lam chan a nia, ka chhanna chu Pathian hna a tia. Chuvangin ruahmanna kan lo siam ve te hi engmah tih lo tur, engmah siam lo Lalpa kan nghak tawp ang a, Sam dal angin ka tlak hun kan nghak ang tih lampang a ni lova maw? Kan tih tur kan ti ang. Mahse Lalpan kan ti laia kha a tawk helamah lo kal rawh min ti nih chuan i he lo a kal mai tur a nih chu. Petera te pawh khan awm mai mai lai kha Lalpan a ko lo reng reng. Maw ei zawnga len an den lai takin den lai takin Peter aw thlah hmak kal chutiang bawkin Mathaia pawh chhiah a khawn lai takin Lalpan a ko a, a kalsan daih a pawisa kha dah tha te te tih kha khawiah mah kan hmu lo tiraw. Aw ngah ve dawn nia aw chhiah khuntu kha chuan an rawn peng a ti khan aw nang pawh nang pawh kha rawn la rawh chhiah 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 aw mahse la in kal rawh tia kalsan hmiah hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka unaute u, an va han ti fuh em tiraw zirtirte khan. Engkim kalsana Lal Isua an zui kha. Tunah chuan maw? Hallelujah! Van khawpuiah khianin chatuan a reh lo turin tirhkohte hming hi chuang tawh dawn. Hallelujah! Israel fate chungah ro an la rel dawn te ti Lal Isua'n, E khai, Lal Lalpa engkim kalsanin kan zui tak che, enge kan chan dawn a ti. Umm, tah khan Lalpan a hrilh a nih kha maw? Israel hnam 12 te chungah hian ro in la rel ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ko naute u, tuna rinawm te hi maw? Hun lo kal turah hian Pathianin a chawimawi dawn nia aw. Min chawimawi dawn avanga zui rawh kan ni lo. Aaa, leh lo i si a na maw? Mahni ral zelin a hnung kan zui zawk chu ni hi tiraw? Umm. Chuvangin a duhzawngah ringawt pawh hianin kan tawp thei dawn lo nih hi tiraw? Duhzawng. Pakhatnaah chuan maw, Pathian duhzawng chu a tha. Chu ringawt pawh chu kan chai ang aw. Tha tih kha inang. Pathianin a tha tih a awm a, mihringin a tha tih a awm. Mihringin a tha tih hi chu a tluantling lo va. Pathianin a tha tih hi chu kawng tin rengin belh chian a dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Entina nang chuan khawvelah hian mi ropui tak nih lo duh ta a, chumi nih tum chuanin theihtawpin lehkha te pawh i lo inzir lo zir a tiraw? Competitive te in englo ta tikhanin ka inziak tling a, chumi kha chumi khami khami chu ka ni ang i ti a, i dream ta a, hlawh chuti zat ka neng a, motor ka neng a, chuanin quarter ah ka awm ang a, tichuanin Chutianga ka ineng lo vek tawh hnuah chuan ka nu leh pa te ka la chawm ve ang a, rim takin hei leh chen min lo enkawl ve tih hei hisap kha i lo nei ve teuh a nih chu. Chuan chumi zawng zawng ka tih hnuah chuanin ih nupui ka nei ang a, fate kan nei ang a, umm nuam dawn lutuk aw kha i ruahmanna ni ve a ni. A sual em em a ni lo aw kha kha sual em em a ni lo kha kha i plan chu neih ve thiang a nih chu. Marawh chu kan hriat tura chu siamtu kan nei a, siamtu hian plan a nei ve a nih chu. Amah rawn miah lo a ruahmanna siam a tih hlawhtlin tum phe te hi a fin tlak ber lo a nih chu. Aw. Lalpa, enge ka tan hian ruahmanna i nei tih zawk tur a nih chu. A chhan chu maw chu ruahmanna chu nangin a i suangtuah phak bakin a tha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Suangtuah phak bakin a tha. A tha lutuk hi nang hian khatiang kha ruahman ngaihna pawh i hre lo ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ephesia chu chu inziak aw. Kan dil leh ngaihtuah ai nasa zawk a ti theitu hnenah chuan a tih kha. Hallelujah. Dil ngaihna pawh i hriat loh khawpin i tan hian a ruahmanna hi a tha tih hi a thu a hrilh che. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. In tana ka ram ruahmanna chu ka hria. In hun nung tawpah chuan thil tha lo ni lovin Thatna ka ngaihtuah asin a ti tawk tawk Lalpan. A mi Israel fate kha Lalpan malsawm a chak asin. Ka unaute u Pathianin maw mi tih hrehawm hi nuam a ti lo tih hria ang che u. A thu kan awi chuan maw kawng tinreng a min tih hmui ngil hi Lalpan a tiam asin. Deuteronomy bung 28 chhiar ta che u ka thu in awi phawt chuan maw In in ril rah mal ka sawm ang a ti. In kut kawih mal ka sawm ang. In chhuak chu malsawmin in awm ang a, in lut chu malsawmin a awm ang. Malsawmna in a um in a um ang che u. Nangmahni bei turin kawng khatah an rawn tlan, an rawn kal ang a, kawng sarih an tlan chhia ang a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Thlarau lam hmelma te laka venhimna leh hnehna min pe dawn a ni chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! A thu hi awi phawt rawh. A ram leh fel nei zawng hmasa la maw? Heng hi chu maw bonus belh ve chauh a ni. Belh ah hian lo buai suh u. I chhungkaw chin fel ringawt nang chuan i nang chuan i buaipui. Pathian kha ringawt kha buaipui lo. Thlarau rilru leh taksa in chhungkua kha malsawm cheu duh asin. Hmui ngil turin a duh cheu sin. Shalom tih awmzia hi enge in hriam? Hebrai tawng a ni a, chu chuan a huam tel vek. Thlarau rilru leh taksa a mamawh neih Famkimna a nih chu. Tlachham lo a awm tihna a nih chu. Finna pawh tlachham lo, hriselna pawh tlachham lo. Dik tak chuan sum leh pai nei ringawt hi malsawmna a ni lo. Chen theihna hi Lalpan min pek a hi malsawmna tluantling chu a ni. Chuvangin sum nei ringawt mahse diabetes leh hypertension leh BP sang a neih chuanin eng ang saktui pawh kha hma han rawn chhawp mah sela maw, eng ang chef thiam pawh han rawn siam sak mah sela, eng anga tui pawh an rawn lui mah sela a ei ngam thlawt hleinem. Malsawmna a ni emi chungte chu hrethiam em tikhan Pathian malsawmna ah hian maw an chhia tel ve ngai lo, hrehawmna tel ve ngai lo, Lalpa chu fakin awm rawh se. Malsawmna tluantling a ni, Hallelujah! Chu chu kan Pathian hian maw van thumna kan thlen hunah chauh chen turin min duh lo va, he leiah ngei pawh hian kan tem a duh a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Israel fate khan he leiah ngei hian a thu an awih chuan kha nun kha takin an tem asin. Lal Solomona hun lai khan a takin chu chu an tem asin. Chuvangin a lama kan rilru a dik phawt a, amah hi number one a kan dah a, kan duhzawng anga Pathian kar tum ni lova, kan duhzawng chu Calvary Cross a kheng bet a, i duhzawng, I duhzawng ka pa! Duhdan ka nei maw? Mahse hi hi chu ka rawn hlan e. A fel tawk lo nia i hriat chuan chhiat darh vek la. I duhdan hi ka nunah hian rawn thleng rawh se. Hallelujah! Hallelujah! Amen. A duhzawng hi chu maw a tha si nih chu. A tha lutuk hi a aia tha hi ngaihtuah ngaihna awm lo reng reng. Pahnihna maw a lawm tlak a nih chu. Pathian duhzawng hi a lawm tlak a ni. Awmzia chu lawmna thlen a nih chu. Pathian duhzawng hi a that em avangin maw kan nuna that zia rawn thlen hian maw kan lawm thin a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu nun chu maw Psalm ziaktu Lal Davida pawh hian a lo tem a, mi dang pawh hian tem ve se la duhsak lutuk hi Psalm 34 chang riatah chuan, Aw Lalpa that zia hi maw tem chhin ve teh reng u, amah rinna nghattute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm lo a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Sum leh pai i tlachham lo vang. Aw. Hriselna i tlachham lovang, rilru hahdamna i tlachham lovang, midangte tanpui thei dinhmunah Lalpan a dah reng ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain i buaina ching fel khan i dam chhung i hmang i hmang dawn tawh lo a nih chu. Midangte tan malsawmna ni turin Lalpan a buatsaih dawn che a nih chu. Midangte tana luang chhuak thei dinhmunah Lalpan a hlangkai dawn che a nih chu. I tan chauh lawmna a ni lo. Midangte tan lawmna thlentu ni turin, khawvel eng ni turin, khawvel chi ni turin Lalpan a buatsaih dawn che a ni che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin Pathian duhzawng hi a lo van tha em tiraw. Kan tan mai pawh a ni lova, kan chhungkaw tan a tha a, thenawm khawveng tan a tha a, hnam tan a tha a, ram tan a tha a, khawvel tan a tha a ni. Pathian duh zawng aia tha hi a awm lo. Hallelujah! Hallelujah! Khawvel leh a chhung awm zawng zawng hi maw a duh dan ang thlap a, a duana kha chu a tha sin. Mahse mihring ten kan ti khirh khan zo a ni tih kha. Thu kan awi lo avang hian thil hi maw kan tawrh lo tur hi kan tuar nasa lutuk. Zuk leh hmuam i tih avang khanin pumpui ulcer te nei a, chawdawt ulcer te nei a, hnuah phei a vanduai deuh pawl phei chu cancer ah te chang a ti ro. Eng nge nawmna nei? Eng nawmna nge thlen? Chaw pawh an ei thei lo va, pipe vuah te a ngai a pumpui ah ti ro. An van khawngaih thlak teh lul e. Chu em vawiinah hian kan duh dan dan a kan awm hi maw? Kan duh lo dan dan a kan awmna a ni thin. Nawm kan tum lutuk avangin kan hreawm thin. A ni tiraw? Hallelujah. Thil tam takah kha kha in apply thei ang. Hausak tum chu maw a re thei tel tel. Aw. A hlim lo tel tel. Lawm tuma khawvel thil tlan apiang kha an nun a ruak tel tel. Inchhina tur inchhina tur hlirin an nun a khat a, mi ṭah lo nan ṭap an ṭap a, maw an khua a har ṭhin a ni. Mahse maw Lal Isua duh dan anga nung te hi chu maw he leiah pawh hian an hlim ṭhin asin. Lalpa chu fakin awm rawh se. He leiah pawh Pathian duh dan ang thlap thlap a nung te hi chuan maw zep tur an nei lo, thuhruk tur awm ve lo, an ei ru ve lo alawm, hlauh tur an nei lo. CBI tih vel hlauh tur awm lo a nih chu, Police hlauh tur awm lo a chhan chu maw? An nun kha dik a, an nun kha lang tlang a, Pathian duh dan an nun avangin maw an nun a hahchawl a nih chu. An hun hman dan a inchhirna tur an nei lo. Lalpa tan an hun zawng zawng an hman avangin maw ui an ti ve ngai lo a nih chu. Aw Lalpa chu fakir awm rawh se. Cham reng kha hlauhawm zawk a nih chu khatah khan a tha lutuk hi. Chuvai Lalpa duh zawng hi tha, tha maw tha a lawm tlak a nih chu, lawmna thlen a nih chu. A tawp ber a, a tawp ber kan hriat tur chu a tha famkim. Engti zawng pawhin i tana ruahmanna hi en la maw, a tha famkim. Tha famkim hi tih that leh chuan ngaihna awm lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. I tana a ruahmanna hi maw a tha famkim. Inchhung ka tana ruahmanna hi maw a tha famkim. Lalpa chu fakin awm rawh se. Eden bawhchhiatna avang khan ti khawlo vek tawh mah ila maw Kraws hmangin chu chu Lalpan a rawn siam thar leh ta a nih chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawlo tawh kha Lalpan a din thar leh dawn ta a nih chu. Hallelujah! Mahse maw ka unau i duh dana kha Kraws ah khan i khen beh phal kha ngai ve dawn a nih chu. Thi tur ei pek phal a ngai dawn a nih chu. Chinral tur ei pek phal a ngai dawn a nih chu. Ngaihdan i nei ve te kha Lalpa hei umm i duh zawng le i duh zawng le engtinge hun ka hman dawn vawiinah hian Lalpa min hriat tir rawh engtinge ka tih dawn enge ka tih dawn a hriat tir ang che e helai hian maw thlarau thianghlim hruai nun hi ka sawi duh a nih chu. Nitin mai a kaihhruai kan awm chuan maw minute khat pawh hi maw awmze nei loin kan hmang lo Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw a thu ah min luh tir a thu atangin min han zir tir a va han nuam teh lul em maw. Umm fak hla kan ngaithla chitin rengin aw midang midang tan khan an luang chhuah a va han nuam em kawng tin reng mai hian maw hun hi eng emaw mai mai hi kan hmang lo reng hlawk takin Rah chhuah teuhin kan hmang thin a nih chu Lal Isua hruai kan awm chuan inchhirna tur hi awm lo reng. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Mut hun a awm a, thawh hun a awm a, hun te hi kan hmang dik asin. Tunlai mi tam tak chuan sual bumin an awm mek a chuan hun an hmang dik tawh lo. Zan mut hun an meng tluk tluk a, chhun hnathawh hun an mut tluk tluk a, phak tawkin chaw pawh ei hman loin a rawn tho a tiraw. Dik tak chuan maw khang kha nileng an hun hman kha effect asin. Zan a men rei lutuk chuan thawh hma ngaihna awm lo alawm. Thawh hma lo chuan maw mood engmah hi a tha thei lo. Aw an tum nghal vu mai a ni. Aw thin hi chhe em em ringawt mai a ni tur anna tur an zawng a chawhmeh hi a va al lo ve i rawn ti nghal ringawt a thawh tlai tlai nen i rawn ang ngam alaw tih mai kha awl duh lutuk mahse tih loh tur a nia. Chuvangin chutiang ang chuan tam tak kan khawsa a ni ta lo. Mi chhungkuaina an lo ei ban tawh a, tlai tawkah ṭhing kha khatiang tur a ni lo. Mut hunah kan mu ang, thawh hunah kan thawk ang. Thawh hun min pek ah chuan theih tawpin kan thawk ang Lalpa chu fakin awm rawh se. Ringtu hi a that chhe tur a ni lo. I eina zawnna zawnah kha chuanin taima rawh. In i enkawl a nih pawn taima rawh. Ringtu in a ni tih hi hriat tur a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Mai maw min a duh tawk a ril a zam hman chuan maw e khai fu lo deuh hlek chu a ni tiraw. Aaa thu tam sawi a ngai lo. Umm chhuat a balh viau chuan thu tam sawi a ngai lo. Nawt peih vak lo tihna a nia. Hei keini chu fai em hi aaa hria ka tawh an fak ve lawk ang e in neitu te hi ka kap deuh zeuh zeuh a Larin chu a fak zawng in aw chuan zanin ah hian kan hriat tur chu Pathian mi chu kawng tin reng ah a tha famkim tur a ni nangni in tha famkim tur a ni in pa vana mi a that famkim ang in a ti tlat. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tha famkim tih kha lo huphur viau suh. Pathian thlarau duh dan anga hun i hman khan tha famkim a ni mai. I hrethiam em? Ngaihtuah tura duh che i suangtuah khan a tha famkim a ni mai. Ngaihtuah sui tia a ti a ngaihtuah lo mai kha a tha famkim a ni mai. Chuan Pathian duh zawng tha famkim tih hianin ui he ti hian ka awm a ka tang vak ang a engmah maw a ni lo maw hetiang kha a ni lo maw. Nuih pawh nuihna chang pawh hre lo maw ti deuh vek kha nui tha ngam lo maw kha kha ni lo tha famkim a ni lo kha kha maw kha kha chu kher khiap a ni leh daih kher khiap lutuk su maw engah nge boral ang ti leh daih nih chu chuvangin nui hunah nui tur umm mahse langin muk hunah muk leh mai tur hrethiam em tikhan chuvangin zai hunah theih tawp a zai tur thusawi ngaihthlak hunah tha taka ngaihthlak tur. Sawi hunah tha taka sawi leh mai tur. Aw, engkim mai hi a nih dan tur anga Pathian hruaina kan awm chuan, hruai kan awm chuan maw, a nih dan tur ang thlap hian amah min set fel sak thin. Nilenga ka hun hman dan tur te min set fel vek zel. Vawiin pawh duh dan ang thlapin ka hmang. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhan chu maw Pathian ropui nan chuan ka sawi ang, a thu ka awi alawm. Tirawh min tih hi chu ka ti nghal zel. A aw nih leh nih loh erawh chu ka chian thin. Chu erawh chu ka fimkhur thung a. Chu hmelma pa hi rawn inzawlh ve zawk zawk thin a maw? A ni em? A ni em? Maw? Tia chian phawt a chuan chian chiang kek kawk a nih hnuah hian awle ti ang. Aw Lalpa chu fakin awm rawh se ka infak a ni lo a, chu chu nunphung pangai a ni. Kan nun dan tur pangai a nia maw? Normal Christian life a nia kha kha. Engkimah hian Pathian thlarau hruai kan awm chuan maw inchhirna tur hi pakhat mah awm dawn mai lo mai pawh ni lovin lawmna in kan nun hi khat ang a, a duh dan tha famkimin a nun theih. He leh kan awm lai hian a nun theih. Aw chuvangin i duh zawng tih kha vawiina kan zir a nih chu zaninah naktukah chuan enge kan zir ang ka hre lo vana tih kha kan zir dawn nge ka hre lo a Lalpa thu thu ni rawh se Pathian thu hausak zia hriat phai em ti khan aw duh zawng tih ringawtah khan sawi sawi tur a van tam em tiro zir tur a van tam em Pathian thu hi maw a zir a zir tham a awm a ni tih kha i hria ang u Lalpa na thu kan sawi te kan za ta malsawm rawh se Pathian hma lawm thu sawiin tawngtai ni kun ang u kan pa kan lawm em em a lawm thu kan hrilh a che. Lalpa duhzawng hi kan nei ve a, neih pawh i phal a, duhthlanna min pe miau a. Rilru ngaihtuah theihna min pe a, suangtuah theihna min pe a, thinlung min pe bawk a. I Lalpa chung zawng zawng chu maw i anpui a min siamna a ni. Mahse maw i duh hi chu i duh dan tha ber hi duhpui che la tih hi min duhsak ber a ni. A chhan chu maw kan tan ei ruahmanna ai tha hi pakhat mah awm si lo a nih chu. Mihring ina uluk tawka kan tana tha tur nia kan hriat kan ruahman pawh hi maw i remruatna nena khaikhin chuanin mi mawl remruatna a ni. Sa remruatna pawh tluk lo a ni. Chuvain zaninah hian i fate i finna min pel a, mahni ngaia intifing lo tur te, mahni remruatna leh mahni remhriatna innghat lo tur te, engkim hretu leh engkim chunga roreltu leh engkim ti theia kuta inkawltir maia leh a duh dan zawnga hriat tuma hriat tawh hnua thu awina bawhzui maia hi he leh kan dam chhan a ni tih hi min hriattir ang che. Lalpa khawh ral nan chuanin kan dam rei lo em mai he leiah hian. He lei kan awm dan hian kan chatuan a hril dawn bawk si hi. Lalpa khawh ral lo turin min pui ang che. I duh zawng a tha, a aia tha leh chuang awm tawh lo. Lawm tlak a that em avanga a zawmtute nuna lawmna thlentu a ni a. Tin, tha famkima hi. Zawng turin zanin atang hian he thuchah ngaithlatu zawng zawng te hi mal min sawm ang che. A thlawna min pek leh tak avangin lawmthu kan hrilh a che. Van ro lutuk, ro hlu lutuk, sum ina a lei theih loh min pek leh tak avangin lawmthu kan hrilh a che. I hnena lawmthu sawi chungin Lal Isua hmingin kan dil che.